Ole voin chu tumlo tewin diki kan hmuhlo meya taxi stand ompui phei a hian ma fela taxi driver fel em mai nen ani khan alo keichon ka lo hmu mai lova ma felan alo hmu masa chuan thalak puya lo soma keipon kalak pui ve du nia kalak pui ve du che ka hantia chuan ole atia hei diki hi kangai kalongai sang ve khoparal khata tang te hian hei a video te albat hmang te in kan lo entry na a fel chuti khati anti hei heng ringot hi chu social media ringot atang hi chuanin a fel ti kha hei keima chon atluan tling tok ka telo thil thati lai te engemaw kha tiang chi kha a in lak saka ti khan social media a pho chhuat theya ti khan mi fel deuh angin alan theya maro chu an soi mai nilovin atak nge in ti hian voinia kan hmu hlawa chuan thalak pui kan dila timela thalak pui tan kan soma diki thlamin lo lak pui kan tia I helovin ole tia ahman mo viau polo ni mai theima se khang kha engma soilang lo thalak pui kan du ani ti hriat awang khan adinga thla kan lak pui ani mai ta chon kan soi du chu mihring aloin an lo thei zia hi soi ka du a amhing po soilangila apoilo a champhai a vek hian champhai South Presbytery K3 Pimit kan manna kanan ko thana khwanin marwati hi zai turin an soma chumi kanin khomna bana chuanin thla khan lak pui de hoi ka thian pa nen khan tuna chuan boral to aboboya nen khan thla walak pui vela kan tia chuan an lo in tlar deuh thapa thalak pui tur kha ei kan lak pui ve du cha thla kan ti marwati kha kan vo hrilani ta chuanin en po kha min lo en thadu vak lawa ke ni kha chu ti chuanin pali vel an oma kan ma ti chuan thlan lak pui zowa biak in chunga khan lak pui ve kan duwa an kalason mak mai kha chu amak hi kan van te taka mi po khan an enjoy de wang fang K3 pithil ti nani khuwa ani boxe khang soi chiat ka tum wang po ni lowama se gospel singer ten nia azai te po arawa mitam takin azai atang te in pian tharna hial te po chang an lo om to chutiang khopa pathianina ahman raw em mai khan ami hring pui te zinga khan theibik anei tlat khati lai khan zep lovin kaini po kan sual ve wang lai ni ma se kan mela te po alo lang po ni mai thei kan sual ani ti kha ma se ani miraw le tukina khatiang anga theibik anei kha amak kan ti em an lo in anglong khop mai dikinen chuan diki chuan tu ma theibik anei lo ama ngai sanga khatiang anga lo bedu tu te kha chu thalak pui du tu te kha chu khoi hmuna po ni se dai po na po ni se a nar ka ring lo ti kha ka soitel du ni marwati kha vati mol phona tumna po ani lo ania amaro chu ama kan lo ngai san ve thin na kha keima chuan zai thiam kalo ti thin na te azai rau thin kalo ti thin na te kha atlata du ayatin ani lovin ahma ataka kan lo biak ai khan chuan kan hmu hnuwa a om dan te kan hmu khatiang min ti dan atang khan chuan adang lam to atla hniam to ti kha kan soitel le ram du ni chu mihring hi amak khopa that le thata in lom kan nia tuma in ti chatur chuang kan om lo ti hi kan soi du ni to ro se alo me